Hei James a te rawngbawlna kan hmelma pa Setanan a ramhuai ho te hmanga awp beh tuma Pathian lal thuthlung kan ram thuthlung tun dinna tur he Zorama kal mekah hian nasa taka Setana leh ramhuai ho te che in beihna a rawn kal mek a. Tunah hian James-a leh upa thenkhat te police ten man tumin an bei mek ni awm tak a ni a, biakin lamah hei lo de vet vet heng lai hmun a lo de zeuh zeuh hi van tirh koh van tirh koh ten biakin leh compound an veng a ni hei a lo lang zeuh zeuh thin hi lo de te hi in hmu thei em aw heng hi van tirh koh ten. Biakin leh compound ah an lo duty mek a ni. Lalpa chu fakin awm sela, Lalpa chu chawimawiin awm sela. He ramah hian Lal Isua Krista hi a dinchhuah ngei theihna turin engkim chan huamin E khai Amen engkim chan huamin Lalpa tan he Zoramah Sailutar khua chauh hi tlan ngam an ni a. Kan Kohhran upa te An fak awm a, Zoram tan an nunna hlan turin an deih an an engkim chan huamin an inbei mek a ni tih hi tun hinah hian he video hmang hian ka rawn ti.